Pawn lamah hian ih kudam tak te kan siam sak a, chutah chuan a ni a, tichuan helaiah hian drawer chu an la dah lang duh lo va, ah kan thil khawiah chuan ah tunlai interior kan khawiah chuan hau tak pawl takin a chen a, railing an. Awle, hei tun tumah hian lunglei lunglawn na mahni lawka kan thawh zawh chiah eh kan thil siam hrang hrang te tih lan leh kan tum dawn a eh a theih chin chin tih lan kan tum dawn a ni tun tumah hian in lo thlir theuh dawn nia umm chuan hei cabinet an area a ni a helai hi cabinet area hi kan en hmasa phawt ang umm aw chuan cabinet kan ti lang hmasa ber ang a helai cabinet area hi ah. Kan khawih tam viau a an cabinet hi tichuan hei hei hi ih island island a ni a island hi kan siam tam fu a hmarawh chu hetiang design ang chi deuh hianin eh kan la siam lutuk lo va hei hi kan siam tawh ho design dang ho ang lo deuhin sap ho style ti mai ang ah kan entawn sap ho kan entawn thin ho ang style deuhin kan siam a he lamah hian rawn ti lang la tichuan hei chair hi umm. Thinga siam sak khan beisei a kan la siam sak hman lo deuh a hei an hung chhung a hei kan la lawk ang a umm hei ni a hei short video kan dah ah te pawh khan kan ti lang tawh a eh a lan te pawh a lang tawh a mahse video pangngai deuhin kan la lak loh vang tun tum hian an siam a ni umm hei island kitchen island a ni a tichuan hei helai hianin kut silna wash basin kha vuah a ti a hei ti hian a dah a mahse a tul lo kan thlak leh daih dawn a ni te a ti a chung te chu a ni a tichuan hei helai te pawh hi lo ti lang lai ngaih deuh la maw chuan umm umm. Tui dehna sink lam a ni a tichuan umm helaiah hian drawer drawer hi kan dah tam hran lo e ah an inah hian tichuan drawer pathum drawer pathum a ni a tihian an lo hmang tangkai viau tawh mai chuan lai hi buhfai buhfai dahna tur a ni a helaiah hian buhfai a belin an dang a tikhan tikhan a ni ang a. Helai chu ahh pipe line vel kha a kal a chuan helai hi umm gas stove a ni gas stove hi ihh a hnuaiah hian cylinder dah loin hetah pawn lamah hian ih kudam tak te kan siam sak a chutah chuan ehh. Gas pipe sei deuh chi kha kan vuah sak a tichuan chuta tang chuan gas bur chawi chawi ngai lo khan a ni a umm chuan hei oven oven gas dahna hnuaiah hian umm oven lian oven lian chi kan dah bawk a ni chuan hei hi pull out umm pull out a ni a tichuan heng ho hi chu chhuar pangngai kha a ni a umm heng ho te chuan aw chung lam hi en leh thuak thuak ang hei chung lam hi hei hi lai zawn hi chimney cover a ni a chimney cover hi umm midang ta lo ang deuhin hei pawh hi a neitu nu duh dan angin kan siam a ni heng te hi umm chuan khi mi a chung sangah khian ehh. Darthlalang ah frame glass frame in kan ti bawk a khitah khi design a ni ve a bawkin umm chuan hei he lamah hian he lamah hian helai hi wall nge bang kan chei a hei hi heng hi chu kan hmuh fo tawh kha a ni a an ti nalh ve em em a ni hian a chungah wall lamp a nia chuan he lamah hian helai angle atang khan lo la ta la chuan umm helai hi ih showcase a ni chung hi showcase a ni a tichuan hei heng te hi wooden colour in kan paint a ni kan paint a tihian hei uniform turin chung leh hnuai hi umm lamain drawer kan dah bawk a tihian umm. Chuan helaiah hian oven te an dah bawk a hei a ni hei hi chu a looks a lan dana oven nena in uniform tura ruahman a ni a chuvangin hei a frame ah te pawh hi tiang hian colour dum kan hmang a ni tikhan cabinet area chu a lang kim thawk khat em. An cabinet hi kan siam tam viau mai a a bawm hi kan siam tawh zawng zawng ang he cabinet area ah hian a la tam ber. In ka hria ka hriat sual loh chuan an ni in hi cabinet area ah hian bawm kan siam tam ber a ni. Chuan khi khilai kan hmuh khi a bim bim te tunlai design a kan uar em em kan uar tlan ho hi a ni a khi khi ah thing zia anga lang tura ah paint kan ni a tihian umm chulai saw case ho nen sawn uniform ve vek a ni umm lam hi duh tawk ila helamah lo kal rawh le umm chuan helaiah hian console table umm hei console table a ni a helaiah hian looking glass kan dah bawk a umm te hi a ni chuan a rei loh nan he lamah hian kal leh ang hei he lamah hian t v room a awm a t v hi a lian an lo la neih loh vangin kan la invuah sak lo va a te chu an nei a a te chu an la dah lang duh lo va ahh t v cabinet helai a t v eh unit a hi a ual hi a sei ve ang reng se chuvangin tak te han dah chhun ai chuan dah loh hrih law law an tia a lian zawk lo thlen hunah fit te pawh a ngai ang chu chu a ni a chuan hei helai divider hei hi hei tik an tia tik tura an duh kha a ni a amaherawh chu ah tik a thil siam hi kan ngan inah hian chuvangin e tik a ngai lo ka tia board in kan siam sak a tik ang chiah lang turin kan ti mai dawn e kan tia hei ti hian tik ang thei berin thing zia ang thei berin kan paint a ni. Chuan aw hei helai hi kan hmuh ang hian main door kawngka pui a ni a tia luh chiah hian helai vei lamah hian helai atangin lo la lawk la aw vei lamah hian mat room umm mat rek a ni mai a niang chu ah wardrobe hian luh chiah khan ah eng eng emaw an bag han khaina te tin hei helai chhungah ah eng emaw han dah that nghalna tur te han kha a awm a chuan hei helam hi sitting room pakhat a awm leh a helamah hi chuan umm chuan helam hi ehh fire place kan siam a chuan hei ni a tunah kan on chhin ang on chhin ang umm hei nipui lai a ni a tunah chuan a la hlu vak lo thlasik ah tangkai ang. Hei hi fire place a ni umm lai room chu tih zawng kha a nia kan siam tam lo a chuan hei a sir hi kan chei ve a umm chuan umm he lamah umm he lamah kan kal leh ang a chuan umm step kan tih hma hian helam hi ti lang leh lawk ang hei step hnuai hi step hnuai hi ihh kan siam dawn reng reng hian an step hnuai a zir hianin ihh siam dan te hman tangkai dan te hi an buai thin a ni tam tak ah tih dan chi hrang hrang a awm a an ni pawh hi hei step hnuai hi tak te a ni a chutih rual chuan engtin nge tangkai deuh kan hman ang a tia ah an tia a nalh ve tho si kha chuan helai hi rek chhe te kan han dah a tihian ah engmaw thil han bawm luh nan teuh a helai hmawr zum lampang hi ah ti ringawt lo deuh hian kan tia pingphui ringawt lo deuhin tangkai zawkin kan tia chuan helai hmun phiah banna tur awm rawh se an tia an duh len bang anga hei hmun phiah ban nan chuan kan inruak hman a chuan umm helai hi en zuai ang a hnawk viau na a umm ihh step hnuai kha a ni a tihian umm an indah hnawk teuh a ni. Tangkai deuhin an hmang store room a ni nghal a ni chuan step ah step lam hi helam tang khan lo la la step hi hau tak viau a kan thil khawih ah chuan ah tunlai interior kan khawih ah chuan hau tak pawl tak hi a ni thin a railing an eh te phei hi ringawt te phei hi chu hau tak lo step taka hi tik a duh tam a an tik rawn neih sa zawng zawng a kha eh a phek art der Kan tih ang chi khan lo nei teuh a, tlawn sawm vel niin ka hria ka hriat sual loh chuan tlawn sawm vel mai bakah khan tum lian deuh te tum te deuh te eh tum sawm chuang mah aniang kan chan ral kan hman ral hi umm en chho ang aw helai step helai landing tak hi a eng lutuk lo a a fiah em. A nia chuan a thleng hi nia umm. Kan chhuk leh ang aw. Chuan hei railing hi hei hi hei thir tlawn taka hi tunlai an uar em em a hi a ni a hei hi lung lei ah hian eh a thil siam har lo deuh a nia eh lung lei ah hian eh steel work lampang ho hian an lo la khawih ve miah lo avang khan Aizawl ah khan kan chah a ah ani khan a chah a chuan a duh dan design kha a sawi a a duh dan design ang khan kan duh zat kan mamawh zat kha tikhan kan va chah a chuan a rawn thleng a a rawn thlen hnu khan ti hian kan vuah ta a. Tikhan kan la zo thawk khatin ka hria room hi ah inchung lamah te pawh kan khawih na a mahse a zawng zawng han lak hi ah a remchang chiah lo thin a inhnuai room pakhat te hi pi room te hi kan en lawk ang hei te hi inchung room dang phei chu kan en lovang room tak hi chu ah lo inbuatsaih ve deuh loh hi chuan a buaithlak na chin hi a awm ve a hei pi pawh. Lo luah nuam hle mai hian a khum lu hi hei hi ti hian kan siam chawp a chuan a khum hi kan siam a ti hian kan va un zawm tawp a hei side table te a ni bawk a hei dressing table hei wardrobe a room hi a zau lutuk lo a pi hi wardrobe hei zawng hi pi room a ni.